ka channel hi minna subscribe lo chuan khongain minlo subscribe ve don nia atira tangte in zota cheila Lebanon atangin inule paten America a anpem puiche a tin America a school kalin Texas University a history izerboka chutianga le khathiam si engtiang takin nge porn industry a hian ilutran minthil them mani inda niamna rilru hian mi hausa chungko atanga selian ni emo nilo emo tutepo hi aloti danglam thei khop maya kepo kanau panlai atang to in kataksani phung hian minti boy thin lea mipa hipna reng nelo hian ken thri hel thina college ka kaltran tir pe chuan churil ru awang chuan kare na po atlan hiam chak emema college ka zo nu pe chuan ka ombor vel awang bok chuan ka ingkil toi emema kari na po atlan hiam chak lea azat po ka she to lo pam som nga vel chu ani ka ring hel ani chuan iri na chu atlan hiam fe te na aniang chu tiro oni e ni te reng mai kari na chu atlak hiam na sat mai ba ka ombor chu ka boy na lian ber chu ania pa ngai tak nei ve te chu ka du emema te chuan ka ngai to let vela pa ngai tak ka nei lo chuan mi pa ka hip don lo ti chu kain shia chu karil rulu atu berpo ania chuan chumidin mun kapal tlang nuwa fakna voi khat ka don ve chu katan chuan alop om hlea chuan chu fakter na chu katan san talo ani ole tikhan no pangte ni graduate na po idu ngeyanga ti chuan kholai vela kalin tu emo imu hena ka tho pui thei che ania itia ani chuan porn industry a alo som tok chenge ilut tamai nge khalai vel kha minshil fia them nilowe chutiang anilo chutiang chuan min som tap lawa ani chuan imel thahle maya modeling lamte ituyem saro katha hanlak vel chinte iduem atia ti chuan kain ngai to a karil ru ka siam fel nu chuan studio a chuan ka kalvea amun vel chu a fel fa emema chu Florida a Miami a ania studio chu a fain athokate an fel emema an thalak tar vel po chung ko thalak pangai ang mai ni in engma thalak lep chiale min thi om viau tu engma po om lo biak an nuam emema engkim kha a fel fa emem ve kan mai chuan ka kalma sak ber hian film ka changhal mai lowa ka kal voi hi na zoka film chu ka siam chawa ama sa jok chu paper sign velin ani mai chutiang vel chuan ani mai ani chuan chung ho chuan sum tho chuanan a hlok hle thun soyam o soye thuron han patu chele ukil velin nei lowem ni kumsom ni pakhat mi lekin ukil ka nei ringem ni ti hian ka ngai to a rilru to le tuna po hetai thua rilru po dan to le I hun mandan lem to vela wang khan nangma hong anem rilru te a she omem o nei te reng mai kholai vela ka chua chang hian ka phei khok bun le thom no ka ha ka tangten mi en ka hloa ka rilruwa aruk tak chuan ka zak thei khop mai ti hian ka ngai to a ka zalan na tak tak kha ka hlo in ka she thina chuan Google a po hian search ka hlo bokin ka shia ole chutiang ini na vel chu I thai re emo inwai bo thei to lawanga mi puin an shia dan chele an hu dana chepo ini na chu I thup thei to kher lawanga itan chuan a har saviewing karinga ini na chu engpo lo ni se zeblowin achang tudang mi pale mechiate enge an chanchin minshil theyem diktak chuan tun hnai te a ka hmu chian deuh pakhat chu voi khat chu interview ka nei zo hian mi pui tam takin email a thil an lo soya chung zong chu kan manager chuan check-in a filter nuwa min lo thon vele a ti chuan ka chiar ve a chuta chuan heng me chia te hi sex trafficking le film chang tura ti lui thin te le khoi chet ani nuwa rem chang ala film chang tura contract nei pui ti te ani a hei interview ani a tuna ka soi chuak ani maya mitam jok po in hetiang zong hian an ngai thawanga ma se ke po in thil zong chu ka hravek bik lo na in film chang tura heng mi te hi anin nam noi ve tak tak ani lo chuan an hria thiam tak tak ka ring lo film I chan laya muslim pon I khum hi mi te hian an soina sa emema nang point I hria thiam ka ringa hemi chung changa hian engtin ngei I chan let min hril theiam
indu chuan min ti hlum thei ti tlang takin ka hril engtin nge an ti an nui ringot bansan lovin emo lo ti chun zom zel ta la min vau ka hlo na min vawa ka hria lom aipo ti la ma se aipo lo ti la ti lo turin an ti lui thei lo che a om zia chu idu lo chungin tuma in section han pui thei lo che idu lo chung an man pui cha chuan pong sual ani to ma se achang chuan kala hlau thin hlau han ti khan ka zamani ber chu entirnan restaurant thil kan order lo pui min lo pe ka waiter omlaya kan soi ria zamna angchi hi ani mai mitam tak he han enila thren kha chu kumlama lano pang tak tak kumsom ni parukurwal lek angchi te studio emo kan culture atlang puin United States emo UK le ram tam taka po ani anga thalai tam tak te pon film hian achiana sa ema pon anen sat hian mi pale meche inkara anin ngai zonna ahongin emo ati chei ni shem o tie hongte reng mai pon achio nei he America chuan anasa UK le mun tam taka po mi patena video an hu meche te hi ataka khatiang kha anilawa an be se angkha ani heklo khatiang kha atak tak ani lawa mi paten ataka khatiang tur khan an be se ya ma se ani lawani